eng thil pawh lo thleng se i siam that thei lo le i thak danglam thei lo chu pom thiam zirang che khawela hian i du danang hlirin thil a thleng dawn lo ti pom thiam la eng pawh lo thleng se lalpa i ngah thap thei huna ha dam takin hring nun i chiar theang Mahni in khongai i chin viau chuan Mahni Inhrem i ching hle ti na ania nangma in khongai awangin i buaina i ching fel dawn lova khongai na wanga chandam tu che hi buaina hne nan arin tlak ber ti hrerengang che rilru a ha viau ani poin ha veri mai ro se hunin ha dam na chu alaron her chhuah puile mayang anui ngai annui renglova atrap ngai an trap reng heklo engkima Isu Krista hi i kong hruai tu ni se eng buaina le har satna po ni se chumdum kara ni eng lo lang mathei turin apuyang che beidon na ti beidong thei khopa beiseina nung nei turin imamo zong zong Isu Krista a ti hi englai po in thei hil ngai suang che beiseina nung mutura hrin thar kan ni ti hi i hrerengang u Amen.